a lo thlir thin tu zong zong te in zawain chi bai le ve kule he channel hi lo la subscribe lo ni chuan khongai mi lo subscribe sakla chu mai ni lovin comment section a te ingai dan te lo soi vela like button ha mi lo me sak thin don ya vo ina kon recap tur hi The Good Bad Mother episode 8 na ani a The Good Bad Mother episode 8 na chu tiang hian ronin chanin yang suni chuan kang ho ding theita chu amu chuan avalom te lul em chuti rual ero chuan kang ho chu wheelchair a thutnokin kang ho chu aril ru alo na hle thunga chutia a omlo hlana anu lo in tha atuma wang chuan yang suni chuan kang ho chera thule ta chu dingle chinturin ati a ma se kang ho chu athina rim hle thunga yang suni chuan in soifia atum lai tak chuan kang ho chu ai nor chuak ta deya chutia aswa lai chuan mi jui nen in tok palin kang ho chu amitui lo ta zoi zoya mi jui le kang ho te chu lo thudunin kang ho hliam te chu alo shuk vai saka kang ho chuan anu in a hlam chia thu chu soin mi jui chuan chan thatak wanga chutia om ani nge arin thu chu alo shila mi jui po chu in ngai toiletin kang ho po khan chan thatak wanga kalsan ani nge te chu aring le tarum ruma kang ho chu lung oi lo viau ma sila ama berin mi jui akal san ti reng ain she si lo yang suni chu lo lang vele in yang suni chuan kang ho chu zongin a shwai ho a yang sunin in soifia atum ma chuan kang ho chuan engwanga kalsan tum nge ani thu chu alo zot masa a yang suni chuan kalsan atum lo thule adam lo wanga a enkol tu angai thu chu shilin atana minok sakni adu lo wang ani zok thu chu ashila kang ho po chuan boipui angai lai zong po a boipui tu le enkol tu ani awang chuan phur ritura ain ngai chu ain thiam lo zok hle a yang suni pon she thiamin ngai damte adila kang ho po chuan a enkol to zok tur thu chu alo shila yang suni chuan kang ho chu dingle turin ati a kang ho chu voitam takatum non pon ading thei to lo kang ho chuan adin thei to lo awang chuan kalsan lo turin alo nge na yang suni chuan thinrim takin kang ho chu ra sur kara nur chhuakin luitea chuan a kalpuya luya chuan nemin kang ho chuan a wheelchair chu ban atum tak yal pon aban thei ta si lawa anu chu chanpui tura ngenin amang ang hle a ma se anu chuan a khup chen lek ani thu chu shilin chutia pil lek leka omlai chuan atopa chuan ake te chu ati che theile ta a annu fa chuan an valom dun te lul em chuti mek lai chuan an kho thenom te chuan yang suni chu a hrisel don lo nen kang ho boipui angai le zel chu an lo ngai tua ru hle a kang ho an a wheelchair man lai chu a chhia ti an hria chuan a aya man nuam zok turin electric wheelchair chu leisak an tum ta a Mr. Songanau te chu ronlang vele in an pahnia lo nei an ngai tur chu an hu phur bok si a evidence chu an zon chwale nge angai si a samsik chuan aron man chuak teu thei em mele ngala engpo ni se mi jui te in ron langin mipa kum upawak lo an in kota karwar nina ron kal hi an mu a phir te chuan an pa emo hi an lo ti a ma se an pa chu alo ni reng lo mi juin sola nia saluna hon laya poisa puk tir tu pa chu alo ni zoka chu pa chu mi juin abaron pevat turin aron sei chu alo ni zoka chuti mek lai chuwa an khomi thin khate chu ron kalin kang ho wheelchair thar tur chu peturin an kal khoma samsik chuan arala tang wa hmuin abiru ta deya abula chuan Mr. Songa tirka te pani chu an lo biru ve renga chuti mek lai chuan yang suni te in kota chuan khomi te chu omin kang ho chu wheelchair pek te an lo tuma yang suni chu an kowa yang suni chu lo chuakin kang ho po chu a ko chuaka
kang ho po chu ron chuakin a ke nge nen a lo chuakin a hmu tu te chuan mak ti tak hian an lo era samsik phei chuan mak awa han ti tak thil ro pui tak ron thlenga ni awangin ruai the chu an rot ta a yang suni chuan Mr. Huna a umve lo chu nuam ti chia lowin chome chu awa swa ve a yang suni chuan kang ho kuta farm te chu da du viau ma se van tuai thlak taka na nei na tlak bok awanga kang ho tan eng motal ti thei adu thu chu a hrel ta zoka yang suni chuan ring lo viau ma se tu ma hne na anat na anei thu chu hril dar lo turin angena kang ho chu ron lang vele in mi zui chu asupal hlau maya ngai dam dilin adil pa chuan anu in kalsan tumwang ani lo thu chu shilin mi zui po chu in ngai toiletin kang ho po khan adu wang renga kalsan ani lo tur thu chu aring ve deuta a Mr. Cha chu ron langin nuam alo tiwak lo hle a tuma mulo laya en thareng turin anaw chu ashila samsik chuan an ha tho te chu lozot second yob grupa thok an ni ti chu an soi chuak pal hlau meya ma se an ban do thu chu an soi zom ta zoka kang ho chu angai thalo ril ru hle a kang ho chuan phir te chu infiam pui te in mi zui chuan munom ti takhian alo thira samsik chuan mi zui chu lo mu in kang ho chu a thik ru hle a chu an chei khom chu mani boy boya an boy lai chuan Mr. Songa naw pakhat jok chuan bathroom zongin chutia azon nalama chuan kang ho file lo in da tha chu ong atang hian awa mu hlol meya phurviang ma se midangin an mu ala hlau boxi awang chuan awala mei ngal lawa kang ho chu ron lang le in an korboma mipa a mu te chu an ma ni hi ani thu chu an khomi pui te chu a hrila mak an lo ti hlom hle a samsik anu le pa te chuan an kwa a farm thar nei tu turte an ni to thu chu shilin an ril ru chu ati buai hlom hle a chuti mek lai chuan chumi te pahnih chu chuanlam siamin an chuak ta deya Mr. Songa chu ron langin Mr. Ote so fanu ina atumpui table chungkwa a fapanen an nei don ti a hria chuan a thina rim ru hle a chuti rual ero chuan ha yang i chuan kang ho an accident ato ma a ani nei te uzate angai to leta jori khwa a lo let le ta ila kang ho chu phirte nen lo in fiamin mi ji chu lo om nu falin yang suni chu alo puya mi ji chuan angai to ru hle a thatle thatlo te chu azota yang suni chuan khatyang thil ati tum to lo tur thu chu lo shila mi zui le afa phir te chu in lam panin an ho meka samsika zurui chu watok fu in kang ho an a in fiam puyang a in fiam pui tumin naw pang chu apoma naw pang te chuan du lowin atlan san ta deya samsik chu aril ru an hle a mi ji chu kang ho adu le du lo thu bok chu azota ama neya afa te pa ni adu thu chu ashila mi ji chuan thu taka lo ngai lovin awai thu shilin barul tur anga mai ba ka khatiang mai mai angai to man lo thu chu alo shila ba anei wang chi a no la ni chuan anga tur thu chu mi zui ashile shama atuk loin her chuakin yang suni chuan kang ho chu anvok farm a enkol dan tur te shilin bank dor dan tur te le license omzia te thlengin alo shil fia zela an pahnia thla dunin athi huna avui dan tur thlengin a shil fia tila kang ho chuan makti in a she thiam lo hle a anu chuan mishing nun phung pa ngai ani thu chu shilin yang suni chuan kol dongin kang ho apartment a security na lo thokpa khani in yang suni chu muturin avakala kang ho chuan anu in eitur petura alo kal khan atan kuziakin lekha alo nu chiareng chu alo ni a yang suni chuan makti in angai tuana ati buai hle a chu lekha chuan kang ho an angai tua in anun hlui le ahun hlui tele ama angai theizia chu alo soitela
apa po a thei ngil ngai lo thu chu ziak telin chu lekha chu honin kang ho chu engwanga chung lekha te chu ziak nge ani thu chu azota kang ho chuan azia chana hriat to lo thuin a lo changa khwa te alo thim hnu chuan kang ho nen chuan kumkhat ani laya an chung ko thlalak yang sunin kang ho pa thlalak bik akat na hnu ada le tak te chu an en vung vunga chu vela yang suni chuan kang ho thil zia zia chu a hre chuak ta thuta thlalak chu phor chuakin memory card te chu alo in phum reng meya.